thir tu zong zong ten jawai ka channel tang lo lam chu kan hre sel na vong nung reng tu poimo em te zinga pakhat kan ngil lo thei lo hi kan kal ania chu achang chonin kan lo ngai tha thina a hre sel na hi kan lo ngai tha ama ro chu achangin kan ngai poimo le em thina hemi inkara hianin kal thalo kan lo nei ani chonin engtin nge kan hria theiang ti khamo kal thalo kan lo nei ani ma na tia inrin hlel thei tur sai ang chi kha he video hianin koron soidona chuwangin atop thlangin milong ai thlak sak don nia ole ama sabarin kal hi enge ti atanila kan kal hi he livela kan pum hnuai lam asir ve ve a oma chu enge na a tho ber kan ti chuanin pakhat na chuanin filter angin na thokani filter kan tia chuanin kan taksa chunga thisen po kan tiang chu thisen te atui te taksa chunga om zong zong bal ho kha lo filtera zun angin abol lo ho zong zong kha min pai chua le tir tu ani chuan apani na enge kan ti chuan kan kalena a na tho dan chu kan taksa chunga electrolytes kan ti electrolytes chu enge kan ti chuan thil athlum te a al te khang tiang dang dang kha kan taksa chunga han om ve thlapa khang ho kha vong dik tu anga po angai theya chuan lelam zong takin kan blood pressure kan thisen san lam le aniam lam min von sak tu anga angai the bokani chuan pathumna enge kan ti chuan hormones hi an phor chok ve a all samjong a soi chuan heng hormones ho hianin thisen asen red blood cell kan tiang chu hengte an vong tha a chuan thisen sen ho ron ti chuak zel tur pon apuya chu ti chau pon lowin oxygen delivery kan tiang chu hemi po hi puitu thatak ani ole khang ho kha kal na tho chu ne mai sela tuna chuan kan thu pui tak tak a lu ti la kan kal alo thalo nge ti kanin rin hlel thei dan kan in rin hlel thei na tur science he anga ka om chuan ka kal hi thalo meo tia kan lo in rin hlel thei tur te karon soidona ama ero chu heng science te kan lo nei mai wangin mani le mani kal thalo anga in ring lel ngal mai lowa ama saberin doctor te ron nge nge kha atha ti kha karon soidu phodani heng science pakhat pahni vel a om wang mai khanin kal athalo kher anilo ti kha karon soidu phot ani chu number pakhat na chuanin kan taksa a chaw olin kan ha ol em ang hi ania he hi enge chan ti chuan kan kal khanin hormones chi khathi a phor chok ve a chu EPO kan ti maya khang hormones te khanin red blood cell thisen sen te siam turin te le chuan oxygen kha kan taksa peng mun sang sanga vom kwal turin a deliver kwal turin na thok ve ta ni chung tiang hormone chu kalatangin a phor chwaka chuwang chuan kal a that lo na na chuan khang hormones kha a phor tlem don ti na ani mayanga chuta tang chuan oxygen po kan lungte na dong thalawanga chuta tang chuan exercise han lak do vel mai te sport deuh mai anga te hianin kan ha ol em thin ta ni pani na chuan kan taksa vuna ro te chuanin a thak em te enge chan po hriat lowa vun ro ol em thak ol em te kan ni chuanin kan kalani tin arin hlel theya enge chan ti chuan hei hi kal thalo na na chu thisen le kan taksa fluids kan ti mai atui dang dang he alo thli fim theilowa chu tang chuan kan taksa minerals dang dang le phosphorus kan tiang chu heng ho hi alo thlit fim tak lo wangin taksa aron pung khoma chu tang chuanin kan vuna ron lang chuak ani phosphorus atam lu to wangin kan taksa kan vuna hianin aron ti rawa aron ti thak em thei thin ani pathumna chuanin zun kan zungun em thin bok ani heng hi kan ni chuan kan kal hi rin hlel theya nachina ka soitong khan a filter thalo na chu zun po kha aron ti chuak nguna kan pang chunga zun aron ti tling khom rang ti mayang chumo khan tang te khan na thoka chumi na inzom chu enge kan ti chuanin zana kan zun nguna wang khanin kan mutte ati khamlo thinani mut khamlo soita ka chuanin zun tam ringot wanga mut khamlo ni lovin a filter thalo na chu kan thisena khanin bollo ho kha kan pai tam don ta khate kan thisena bollo kan pai tam phot chuanin mut thailo te hi le lam zong takin
asiam ve the ni pakhat le chu enge kan ti chuanin ka tui lo te mo ka chunga thir flavor mo thir liak lim ang meya leya thir flavor lo om ang te kan ni chuanin kan kal arin hlel thei tila aswalo ome chu chu engwange kan ti chuan nachina ka soi to ang thau khanin kan taksa filter a thalawa chumi atang chuanin toxin ho thi bol lo ho kha kan thi sena ron tama chumi zinga urea tia kan ko mi hi atam mani chuan kan leya khangtiang thir emo metal kan tiang chu liak hlim ang mai hianin kan leya hianin khang metal a theis kha kan hra rum rum thei thin tinani pakhat le chu eng ang science nge omle ti chuanin ban te le kan kerek te aron puamin aron vung te ni chuan kan kal ren hlel tur om ve ta ni achan chu enge kan ti chuan nachina kan soi to ang tho khanin filter thalo na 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 chuanin kan taksa chunga minerals te electrolytes te kha avong tik lawa electrolytes jinga chuan sodium kan ti a al chikhat hi atel ve ta ni chu khang kha avon dik lo wang khanin kan taksa chunga sodium kha alo tam lu tuk chuan alo tling khom ve a chutia tlin khom chuan kan ban te kan kerek te aron ti puarin vum ang deuhin aron om thin ani pakhat le science kan hriat thei chu enge kan ti chuanin zuna thisen tel kan zuna thisen ron tel thin hi kalwang ani thei bawk ani kal thapa ngai chuan thisen cells te hi avong tha ve thina khami avong tha thin tu kha a that lo na na chuanin achang zeu zeuin zuna thisen te aron tel ve thin zeu zeu ni chuwang chuan zuna thisen ron tel chuan kalpo hi arin hlel thei tho tina ni chu pakhat le chu enge kan ti chuanin kan zun a phuan lutuk ang chi te ani chuanin kan ring hlel le thei boka chu chu enge chan ti chuanin kal tha chuanin proteins kan ti mai albumin hi avong tha chu chu kal a that lo na na chuan khang kha avong tha thei lowa chu ta tang chuan chung proteins albumin ho chu zuna aron chuaka zuna khang protein soron tel na na chu kan zun kha a phuan do em em ani chumi ne na inzom le chu enge kan ti chuanin kan zuna proteins ho kha a chuak ta vek ta chuan a phuan bor bor thei bok ta khatia kan taksa tanga proteins vel le khang ho kha alo chhuat ta ka chuan kan taksa na ron nei tlem don ta ti na ni chu khang ho kha chu ta tang chuan helaya kan mit hnuai vel hi aron ti vung ve thei ta ni hei hi kal thalo ti hriat theina ol sam tak chi khat alne le bok ani chuan pakhat le chu enge kan ti chuan mood fu lo ol deuh ang chi te hi heng te po hi kal thalo wang te ni theya sap tong chuan brain fox ti ten an soya a taksa chunga filter thato lo na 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 chu bollo kan lo pai tam lo to kan lo kol tam lo to khanin thlok hen a lo tor ve ta ni chu tang chuanin thlok fim lo te mut fu lo ol deuh deuh ang chi te khang te khamin siam ve the ni ole heta hianin hriat zawna tan po ni sela general knowledge vel tana thil pakhat karon share le do cheu chu kan ser bor vel le kan ser hring hring mi kan lo von thiang hlim tok lowa achunga bolhlo kan lo ti lut pal te alo ni chuanin kan zun konga khanin hrika lutanga arei chuan kan kal chunga lungte asiam theini heng lung hi millimeter size atangin centimeter ti te lian deuh deuh thleng te asiam theya khwa rei chuanin zei chu angai ang chi te chuan tun nuwa chuanin electric shock kan ti dong vibration atia khur det ang chi kha khamin na lung ti som ang chi te po treatment oma maro chu atau em ema chuwang chuan kan ser borvel te po a thei ram chuanin inwong thiang hlim hi a thani ole kha zong kha vena karon share thei chu nia khang science ho kha kan nei chuan kan kal a thalo ani tin kan ring hlel thea amaro chu khang zinga pakhat ani pathumel kan lo nei wang mai khanin kan kala thalo ti kha a confirm thei chuang lawa disclaimer tan ni chu chuan doctor kan pan hi kan option thaber ani chu tang chuan doctor ten thisen atang te pon min check thenga thisen kan check pon creatinine ti te urea ti te milo check thina nga heng hi enge kan ti chuanin ol samjonga chen chianan chuan kan taksa chunga kalina alo filter thei to lo bal bol lo ho kha thisen chunga
alo tam to nge to lo ti kha thi sen chung atanga check thai ang te khani chuan zun te po mi lo check sak te po anianga khata tang khanin treatment thaber chu lak tur ani mai ang chu ole he video tang hianin a hriat na nei pun bel te mo in lo hlok pui te ka bai se a in lo hlok pui te ni chuanin khonga in subscribe ka han met keu la chuan likes te comment na te po mani du aron soi theya chuan share te po a share thei bawk ani next video a kan hmu le dan nia kalome